ama sain in zavain chibai ka bugle chewa hi voina hianin kamit hi kar ma sa khanan zaya voin tlai lampang hian a thuina phel turania chuwang chuanin tarmit dum ka bun lo chuanin ka in zaina kha lang de urwak don semino sethiam turin kan ngen ma sa chewni oli voina hianin press conference kan ko na chan hi abul pui bera chuan Leitlangpui Music Festival kan nei tur chungchang chanchin bumi te hriatir cheu kan dua chutianga press conference te nei ahar sadawangin ka department a kan hmalakna then khat te le kan mi pui te na hriatur poimo te puan chhuah te ka du deuh boka chuwangin a hun te po hi arei deuh hlek mai thea mino hrethiam turin khan ngen cheu ni chuan kan tan ngal mok mok menga Leitlangpui Music Festival puala press meet kan buat sai miran ngai poimo sakna wang hian in zawa e chunga lom thu ka hril chewa he festival puala press meet nei hi tul ria wa hriatna ka neya pathian le mipui zara MLA election hunung berkhan lunglei east assembly constituency atanga thlantlin kalau ni ve a pathian khoina zara minister din hunte kan nuwa chho ve a kong sanga Mizoram hason na tur ngai to ka theina te ka man mek lain ka department chan pakhat tourism department in festival alo man thin te hi theme le concept nei an ni lo chuan kan vor sang thei ngai don lo ni in ka hria a ti chuan kan lo ti photo te po en don ngai tam tak a om ni a hre chungin Leitlangpui Music Festival buat se turing kan lo in puat cha ve ta ani music festival kan nei tur lunglei khwa kan ha chan hi ngai nom deuh oma a soi po a chak oma kumsang khazakwa le pathum khan serkon school hi zosap missionary puang le sap upa ten andina he school hi primary school ania kumsang khan le zakwa le somthum khan HW Carter mizo in zo chhoni pa te kan ko alo chhuak vele a ani hi patho thang tha le mi ti phur thiam em mai ani a kha sap pa kha school a thopui te chu drama le hlate letling turina fui fo thina chu ba ka chuan heta tang hian thu le hla tuina anlo nei chhar thar chhota a kumsang khazakwa somthum le pahni fawang ol len line school no pangan zirtira hlarwa tham lo tam takha an alo piang ta a an zir ta mep me ni anin buat sai na saboka mi pui lampoin an hak hlel ema an zo supa bu seng hma fawang ol len lai chuan serkon concert ti chu an lo buat sai ta a he concert mang hian thu le hlarwai pui an lo kil ho ta ni hemi kum hian zo chhoni pa ho hian fawang ol len line kum tin in serkon concert hi an buat sai chho ta zela ka ngai to ringot po hian he hun hi anwam don le in karinga khop pumin ro tham lo hla thar an han neyanga an han sa ho thin tur te kha tun lai chuan TV le mobile phone om tun lai ang hian TV te mobile phone te om don si lawa an zai chu chuan karinga he serkon concert hian mithiam ten the biggest literally movement in Mizoram ti hialin an lo soitani lunglei mai ni lo a chevel kho sang ten an ha hel em he hun hmang tur hian mi pui an lo pung khom ta teu thina ni mizo te kanom chung chuan la hian kan thin lunga mun chang reng dona chutiang ang din huna min hlang kai le tu serkon concert zulzui deuh chuan lunglei hming choin Leitlangpui Music Festival hi kan buat sai don ta ani tourism department hian festival hi tourist hipnan an tangkai ni ti kan hria a amai ro chu event buat sai thiam kan ni kher lawa thalai experience nei thatak tak te eizon na siam theina tur ni pa formin Leitlangpui Music Festival hi tender mangin kan outsource a brighter co and BBY animals event management team ten he event management hi an boy buita ani sarkar tel lo chuan ti hlotlin the ani lo ti kan hria a chu wang chuan DC lunglei chairman na hnuaia organizing committee kan din le tho boka organizing committee list to annexer 1 a khan nakina lekha kan pek tura cheu khan amdona organizing committee te thanhem ngai na le tha le an thona hian lom thu boina hian ka soi bok ani program kan phan dan tur Tlangpui hi ni som le pali November sang ni som ni le pali hi
inaugural le traditional day anga man tur ni in namlam chi sang sang thir tur om don ani ni som le panga November sang ni som ni pali hi beat contest ni tur ani a ben som anin eldon boka ni som le paruk November som ni le pali hi Mizoram azai thiam larte an fuan khom tur beisei ni ani a kai tin concert om dona ni som le paruk November sang ni som ni pali concert pa ngai zo ba ka hian som big te tan sang hui zai thiam te nen Leitlangpui night man tur ani bokani Museum of Leitlangpui history hi siam ani don boka he museum a hian sang hui thu le na manga ming lo cher to mi sang sang te kan choi moi dona hemi mai pa ka hian Mizoram concert masaber serkon concert chungchang a chiang zokin mi zong zong mu thei tur pholan ani bokanga museum kan choi moi tur te chu lalma mate lianda late chhuwa nate nu chung te rolian ral te elisai de ngate laltua te efro kimate an thon tu thoi te mai ba ka an thuam na hui te an kutziak nge diary te journal te an museum instrument guitar te ukulele te accordion te pholan ani don bokani a mun hi kom zoi pu pui ani a mun nuam tak mai ni a main venue ba ka hian artist village om dona artist village hilal sovarun tin wani a venue hi engineer vilal siamna mual ni in artist village hi marais garden da ani a camping site man tur hi pudar siamna khuan ani exhibition hi engineer vilal siamna mual a hian da ani le don boka stall somruk chuang omin thil siam chhuanal tak tak le ei tur chi sang sang te om don ani he Leitlangpui music festival hi free entry ani dona he festival hi nuam taka mang tu le chim vek turin mi pui te kanin som ani chu Leitlangpui music festival a kan man dan tur tlang pui te ni anakina zona le chan na te po kan la nei thenga ni china ka sei to ang khan voin hian rem chang la in kan sarkar hnuaya ka department sang sang hmalakna langsar zual ka nei te ka sei du ni ahma sabera chuan tourism lam hian han thur bing chhun zom ta ila khwal zin te ta na infrastructure thanei turin na satakin ma kan la abik takin Mizoram state pakhat ve riang ruangin 5-star hotel kan nei ve mi lo hi ka ve em plenary te meeting te business summit te alian thamdeu handong tur point kan state hian hun ma kan nei lo reng mai hi aboi thak le maya heti lai hian hotel chain lian tak ten Mizoram 5-star hotel din an du thu offer te po kan hu boka chu wangin chaltlang tourist lodge hi 5-star hotel ani theina tura outsource mai turin ma kan lata ani ti turang ang te kan ti fel nual to tuna hian kan assets nei sa te hi a value hriat chiana ngai wangin assets valuation min ti sakturin PWD department kan request PWD in asset valuation min ti fel saknuwa chuan EOI te po kan chhuah ve thei kan beisei to kan sarkar chung nge in 5-star hotel kan nei theina ka beisei em ani tin tuna hian project sang pilgrimage le heritage tourism ti changtlun na tur te meeting le conference lian kan thlen ve theina tur project te eco tourism site tourist te mamo siamna tur te berotlang tourist resort chei thatna tur te state chung thil siam chhuah zorna tur te aizol hat te PM ekta mall te kan boy pui vel me boka he hinakina zo zaw du na te hin na nei ni poin department ho tu te nom veka an chang vek theng chunga tin dot le chuan community based tourism lama na satakin ma kan la meka mani loka champhai mi pui te hmalakna in na sin ku thloting tak kan nei ni kha mi pui ten ta nei tak na nen pa an han la ku thloting tak kan han nei thei kha kalom hle organizing committee te hena po boina hian lom thu ka soi ni report ka shia danin kan ku ta wang khan mi pui ku ta cheng noi za ni ve cholutin an chu ta thloting hle in ka shia khodang te point champhai mi pui te hmalak na hi enton chewila tourism lama na satakin ma kan son phange yang tin kan emile zam tak te tho ho pu ya somin an bial chunga tourism village pakhat theu adopt tura request an ni atam zok chuan an adopt to nge community based tourism hi tihluih turin a hasabera
community level awareness na sa takin kan kalpui me kani tin World Tourism Day sang ni somthi le pali September ni somthi le paruka phanta ga khan MLA sang ten an bial chunga tourism potential an nei te presentation an neya a hlok thak le ani adot le chuan tourism lama ezon na bultan na tur le ti changtlung turin state sarkar hnuaya ban kai hand holding policy kalpui me kani a tourism hnuaya trade pariat accommodation units tourist vehicle catering souvenir making restaurant le cafe te tourist resort le tour operator tour guide travel agent te bana kai hwai hen kalpui me kani a tin unati kan ti boka Uttar Purva Transformative Industrialization Scheme hwaya tourism industry e zong te tan tanpuina adil thei bok ani adot le chuan Mizoram chunga district sanga tourist service providers hotel te homestay te guest house restaurant tour operator travel agent tour guide taxi drivers te auto driver te poni boka an capacity building program kan buat sai boka heng te phe chun na satakin kan chun zo mangai nge in kan share ani adot le chuan Ministry of Tourism Government of India in India ram chunga best tourism village in Elna rural tourism kalpui tha athan chua Mizoram atangin kumsang ni somni le pathum khan rei ekin pakhat na din hunalo dong ta to a kumin sang ni somni le pali hian best tourism village community based category a sia su khwa chuan lom man adong le bok ani parukna chuan tourism awareness week hi ni somni le pasari July atangin 3rd August 2024 thleng khan manani a hemi chung hian Mizoram kuma tourism mi puiten kan lo don sondan tu le poimo na te hriat tir na hunatan manani a tourism awareness week chung hian tourism department chuan activities rang akal puya chung te chu tourism awareness road show kan neya tourism talk show mi khwal te chunga that chwa ti thupui mangin ignite studio wa nei ni boka rural tourism workshop and best tourism village competition hi awareness hun chung hian man ani boka biate khozol district chu pakhatna ani tin dot le chuan Mizoram chunga khwalzin te lodong song tu kan tourist service providers te service in hmaa son zel theinan tourism department chuan Mizoram Travel and Tourism Excellence Award 2024 abuat sai bok ani tina dot le chuan district wise tour itinerary creation competition nei ani boka Professor Lalni Loma Honorable Minister of State Rural Development Department chu khwalian ni in district som pakhat atangin an district chung tourist attraction sang hangin itinerary presentation an ron nei thewa Sir Chief District in pakhatnan hawa Saitwal District pathina ni in Lunglei District chu pathumna anni NEC atanga puina kan mu in August ni som atanga September ni som dire pangatheng khan Sir Chief District atangin stakeholder mi som le panga than chwa te chu ni som ni le panga training promotion of tourism in northeast using digital tools scheme noya British Institute of Hotel Management New Delhi loting takin training anjunei boka ni som thum le pakhat October khan annual bicycle competition Tour di Mui Fang chu Mizoram Cycling Association nen tang kopin manani a state pon atangin participants som pathum kan neya Manipur Meghalaya le Karnataka tangten an local ani tuna chuan department dang han chui le zoi ta ila e social welfare lam kan sui le zoi nga all age pension ZPM party chuan in thlan ma khan kan sarkar ni chuan all age pension hi thlatin cheng sang khata kan ti sangeng tin kan in tiama chu kan in tiam na chu ti hlo tlingin social welfare department hoya all age pension rate sang entinan all age pension a khan kum som ruk chin chu e central in cheng za ni alo pechina state in cheng za alo pechina kum som ria chin chu cheng zanga pain state in cheng za alo pek thin te disable ho kha zathum alo pechina tin khatiang zel khanin widow te po khata khan cheng sang khat thawin kan ti pung chhota ani
ti chuan social welfare hnuaia old age pension rate chu thatin sang khat kan han ti san hu khan tuna hian central share hi october sang ni somni pathum atanga june sang ni somni le pali chung pek chhuah mek ani a tin state share hi april atanga september sang ni somni le pali thleng pek chhuah mek ani boka tuna thatina pension kan pek chhuah dan kha khatiang kha ni a I ashan pa in tuna hian kan pek chhuah ang maro chu tuna hian in central share le state share te atangin pek chhuah lo ni hlom thin ma se tuna hian in asanga pek chhuah lo dan tur hi kan boi pui meka portal atanga pek te alo ngai to a tuna hian training te kan nei to a hun rei lo te hnuai chuan central share le state share po hi a kopin a in rolin kan pe chhuak to don ani chuan dot lia chuan ruang phur chung chang khopui zo ka tanga thingtlang hun he zo ka ruang phur hi boi thak le maya kan sarkar ani chuan mla te emaw Tute mo in boi pui to lawin sarkar in mo la ang te kan soi thin kha ruang phur hi kan sarkar tira tangin hlotlin na turin kan be ngal chara budget ma saber phar khan ruang phur na tur sum kan da fela september ni khat sang ni somni pali tangin kan lo hmang tan ve the ta a manual le khathu thelu he boi thak wangin Mizoram state e-governance society tenen tangkopin online na thelua ol sam taka bank account kal tlanga ruang phurna sen so pek ani theinan tuna hian ma kan la chole mek ani adot le chuan hi tun line social media te po ilom hu photo in karinga health clinic center sak chung chang hi ka soi fia duwa sarkar masa a khan saski 2022 le 23 sum mangin mun zani somthum le pangalaya health clinic saturin plan an lo siama pakhat saknang hian 2.96 lakhs rate ang vela siam zelin mun somruk laya an lo sazo man to boka kan han sarkara hemi chungchang hi ka han zir chianga kalung hi oilo ani kan ram tereu te a health clinic center zani somthum panga kan sak chuan engtin nge manpower kan pek theyang ti kha ka ngai to a tuna po health sub center ate health and wellness center ate zir thok tu kan in dai lo mek lain zani somthum panga a health worker handa zel tur chuan engti kong main kan ti theidon si lo wakati a tian chu ti hun laya principal secretary puwan lal chuang ate chu lenga somin health and family welfare officer tenen kha poisa kha an la sak bang zong kha chu engtin nge tangkai zokin kan man theyang ti in kan ngai to a ti chuanin khati lai principal secretary khan kan lo ngai to photange ati ati chuan ti thei mai tura min ngaya kan hlim em lain keima ngai to na chuan doctor quarter chhelu tuk to te health sub center quarter chhelu tuk to te saknan mangila noi tam tak noi zaruk le somli khania vai chuan chuta somruk an lo sak to chu aman lo po lo petai la abak zong akha quarter saknan mangila kati khania amai ro chu kan han khala ato pa chuan utilization certificate an lo pek vek to wangin kan health officer te le kan engineer te kan emaw planning lam te chuan hei hi chu kan sak nge ngaya kan salo ani chuan sarkar tangin zona kan dong dona kan hmang emaw kan hmang lo emaw kan sak nge ngai ni an ti ta a ti chuanin tuna hian kan sa chhota a mun sang kan health entinan tuna chuan pwd rate kan man lai SOR 2019 anga plan le estimate siamani a ate ema han en ringot po hian a hmu a hriomani chu wang chuan chumi ate to nak lai chuan tuna satu tura ruat ten a then chuan an lo la satling lo le ngala keipon social media a viral kalo hmu a chu plan le estimate kan lo siam tuna kan lo siam anga zul zui lawa satu te reng chu kan entertain don lawa atul angin sarkarin ma ala don ni ti kha min lo hriat pui ula tin keima ngai to na hi chuan a minister ni puin adik taka soi chuan zani somthum panga khan sa zo po ni ila kan function vek theidon si lawa soi sel na atam em dona kha sarkar ma sain local pui to ani wangin
chanchin bumi ten min hriat pui ula ti kha ka du wangin ka ron tel bok ani ti chuan a dot le chuan rui hlo do chung chang kan han sarkar dir tang khan kan ham future kan thalai te suat tu rui hlo chuna se zo ka do turin hmaa kan la ngal chara hun rei tak chung nung to lo rui hlo do committee sang te kan han tuai thar le a supply reduction le demand reduction lama chak zo ka hmaa kan lak theinan NGO sang te nen po meeting te kan nei ho fo thina awareness lama po tan kan la a nimin mai po khan dul tang leitan south ko than te rol in khoma demand reduction lama malatu kan ho tu te nen hun kan han hmanga tin supply reduction lama po rang wa mual kong koi tina hian tu na chon han kal ta ula kan excise force te an duty to a athamwan thak em a hei hi kan sarkar no a thil dang lam tak in lo chin chha ve ka ring thina thlona jin thin te chuan tlai deuh hleka ho te po hi kan rap deuh thina khulaya zu in le rui the thil chi sang ti an kat nu ka wangin motor te po kong khar te po kan hongam lo thina tu na chuan kan excise minister pulal hing lo mar hmalakna in kong koi tina excise duty mu tur an lo om ta a heng te hi kan soi tel ve shim du ani tin mi pui te hrisel na lam hmalak na hian mi pui te hrisel na lam hmalatu ber chu health and family welfare department ani a thuang lian tak pahin kan ma kan la thina a pakhat na chuan preventive health care kan ti a prevention is better than cure ti te kan hritlang theu to a preventive care hnuai hian vaccination te health screening te awareness rang phang tin na satakin ma kan la a ma se kan ei tur thiang hlim le hlim lo food safety lama kan hiam hle maya na sazokin malak tuna hian kan tuma food safety laboratory chong tung so khi kan mamwa thok tu po tuna hian sarkara kan dil mek boka tin drugs testing laboratory khol thade deu mai kan nei na te po thok tu om lo wangin tun thlengin ala function theilawa tuna hian thok tu po sarkarin min pedona an RR turte kan siam vel meka te kan la thwai to don ani ti kha ka han soi du bok ani ti chuan adang le chu curative health care an tia dam lo te en kol na lam an soina nia hemi ko ma hian doctor thiam tak le in pe tak te ba ka nurse le health worker thengin thok tu fel tak kan neya lo mom hle ni doctor zirna mun ZMC kan nei boka kumina zir chhuak mi somthum pakwa lai mai primary health center sanga thok turin kan la a primary health lam chau boy pui lovin tertiary sector lam cancer hospital thale changtung zo kan boy puya cancer zai tur doctor kan nei po zai thei turin man role thok tu kan pe a December a chuan zema bo ka nge hian cancer hi an zai to dona damdo in danga kan refer to don lo ani tin IVF kan ti te cardiothoracic lama te kidney transplant lama te mithiam kan neya sarkar la thoklo te po lak an ni theina turin tuna hen proposal kan siam me ka kan boy puya cardiothoracic thoktu tur lak na tur hi finance department lama alatang me ka kidney transplant lam hi di simli lamin ti tur neu te an la boy pui me ka tuna hian establishment kan hong tran to a tha thoktu tur hi kan la dona kidney transplant hi azai masak bera chuan noto in min ron zir tiranga kan sar zian den an en venga chuta tang chuan kan in zir chawanga kidney transplant pakhat kan ti hian noto tangin 1 crore kan dong hal don ani theito pin kan official ten en bi puitan kan han tang zelnga thothin na hi kan hu thwai ka beisei ni tin chu ba ka kan sarkhan hnuwa in lo nangni pon in lo mu len lo sia dangin office timing hi dik takin kan vonga kan department chan huwa chuan biometric attendance system da vectorin ke phei chuan hma kha tira kala hmala chuti line sarkarin kai application ron siam chhuak le hlau boka heng tenen hian sarkarin bi puitana thona kong an satakin min pui nge ka beisei a tin chu ba ka chuan kan sarkar tira tangin ai kal te po kan han ti top ngala tiang hianin thil tam tak hi change hi aron in siam choni ti hi sanchin bumi te point min lo hriat pui ka du ani chuti zong chu atlang pui ka soi the te chu ni a ka in bua sai nei chu tam hle ama se azawai chuanin tourism kan hmalak na ringot poi he thian ala in thwa u ta zo bel ngai te le in lo hriat du bel ngai te mi pui puan zar ta tha in ti te
zona te kan chan the angang in kan chan don cheunia in zawai chunga ka lo me ale zona thata kani I office timing chung changa chuan kan in thil na sata a kin ke ma hi ka tlai ngai lo tiang tluk deuh thaw ni a ke ma hian tran ka tum wangin chu wang chuan secretariat om ho te hi chu kan tlai lo khop me department lampang hi po hi biometrics attendance hi nei vek tura ti kan ni a sarkar tangpin sha ti na kan donga ke ma big point ka department chana voi duai lo ka shila chu tianga ben shil chu lomom ka ti hle a lo lakal tlai thin fo ten omni chuanin malak po kan lo tumanga alomom ka ti a atlang pui chuan kan kal thaviau chuan kan in ria chu ka chan ni ta se chuan cardiothoracic chungchang a hianin Dr. Mary hi aim sa azir chhuaka ti chuanin a chanchin kha voi khat YouTube ka ngai thla a ka du lutu ka wang khan Mizoram a khanin ron ti ve se ka do wang khan ka zuk phone number ka zong chhuaka Mizoram a hian sarkar ilu duem ka ti a sarkar lu chu ka du berani a private a chuan tuna po hen aim sa thokngal turin min ti a tin aizola private hospital te po min som an oma amai ro chu mire theiten lung zaina tlom te anlo nei ve theina tura sarkar lu chu ka du bera aron tirewa chu wang chuan kan bo zui ta a entinan me Dr. Mary na soidan chuan open heart surgery hi ka ti thei veka hi private hospital a kan ti chuan nuai riat pe ka ngaya sarkar hospital a kan ti don ni chuan nuai khat le chan vein ka ti zo vek theyang atia chumi a emaw zong requirement chumin pe la kan in ti a OT kan establish na turatan khan 4 crore ve la ngaya tin chu ba ka chuan staff eng amote kha ngai boka chumi kan nei theina tur chuan chief minister hena ka soya ani po lo phur viawa chu tiang chuan in post creation kan boipui me ka ZMC a settle turin chu tuna hen finance department a me ka meeting in anni point an la endona meeting na file a tikhan me manin a decide me theilowa thil thar tur ani wangin kan commissioner and secretary puwanal dina ka va phone a kha chu kan ngai pui mo hle me khongai takin Mizoram mi pui zong te boy pui tur an tangkai pui tur ani wangin milo ti ma sak teu ka tia kan lo ti ma ange ati a chu kan ngak me ka kan hu the ni chuan a OT tur kha kan siamna chu tiam chuan kan ti don boka tin chu ba ka chumi kan soi rual chuan thil pakhat arana lo chualani na in neurosurgeon fel tak me Dr. Pilai hi miron huwa chena e tangin lo kala hilaya Trinity ate mi karon zai thina ZMC a space in nei thasia OT hi equipment noi somli vela in lei the ni chuan keima po hi karon in pe the tlom te in neurosurgery hi kan ti the dona interest zong ni emati a chu po chu ka interest em awangin tuna hian khami min lei sak thei tu tur equipment min lei sak thei tu tur kha Mizoram a mi hausa te zinga te po ka zong kwal me ka kan min pe the ni chuan neuro po hi zai thei thoi ket tu mani